Unau duh takte, hei Isua Krista thawh leh thu tun tumah hian kan za hriatah han puan chhuah kan tum a ni a. Ngaithlatute thinlunga tawngtaina nena min lo ngaithlak chu ngaithlak sak turin hmasain ka sawm chu a ni. Vawiinah hian kan thupui atana kan tih chu Isua angin kan tho ve ang tih hi a ni a. Pathian lehkha thu an chhiar ila, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang khat atanga chang riat thu kha lo ngaithla hmasa ila. Tin, chawlhni tlai takah ni sarih ni hmasa ber tura khua a var dawnin Mari Magdalini leh Mari dang chu thlan en turin an kal a. Tin ngai teh, li nasa takin a lo nghing a, Lalpa vantirhkoh van ata a lo chhuk a, lung chu a rawn lum sawn a, a chungah a thu ta a. A hmel awmzia chu kawl phe ang a ni a, a silfen chu vur angin a var a, amah an hlau avangin Vengtute chu an khur a, mithi ang maiin an lo awm ta a. Tin, vantirhkoh chuan hmeichhiate chu a bia a, an hnenah, Nangni chuan hlau suh u, Isua an khenbia kha in zawng tih ka hria e. Hetah awm tawh lo ve, a sawi ang ngeiin a thaw leh tawh kha. A mutna hmun hi rawn en teh mah u. Tin, kal thuai ula, a zirtirte hnenah, Mithi zinga ta a tho leh ta a ni. Ngai teh u, Galili ramah in hmaah a kal e. Chutah chuan amah chu in hmu ang, tiin hrilh rawh u. Ngai teh u, Ka hrilh tawh cheu hi a ti a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Ziak dang han chhiar tur hi ka nei thluah mai a, chungte pawh chu han chhiar chhunzawm zel ila. Korinth khua mite hnena Paula lehkha thawn Pung 15 ah hian lo en leh ila, chang 20 atangin Nimahsela Krista chu mithi zing ata kaihthawhin a awm tak zet a ni. Muhil te thawh hmahruaitu a lo ni ta. Mihring vanga thihna a lo awm avangin mihring avang vekin mithi thaw lehna a lo awm ta bawk a. Lalpana thu malsawm rawh se. Rom bua Rom khuamite hnena Paula lehkhathawn Bungriat chang 23 ah hian lo ngaithla leh ila. Thlarau hmahruai neitute hian fa kan nihna taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilru in kan rum bawk si. Hebrai mite hnena lehkhathawn bung 11 chang 39 leh chang 40 hi lo chhia leh dawr ila. Tin, chung zawng zawng te chuan rinna vanga fak lo hlawh tawhin thil tiam chu an chang lo va. Keini tel lova anni chu tihfamkima. an awm loh nan Pathianin keimahni kawng thu ah thil eng emaw tha leh zual a buatsaih tawh avangin Johana lehkhathawn pakhatna bungthum Chang hnih atangin lo ngaithla leh ila. Duh tak te u, tunah hian Pathian fate kan ni a, engtin nge kan la awm dawn tih erawh chu a la lang rih lo ve. Amah a lo inlar chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria. Amah chu a awm pangngai ang takin kan hmu dawn si a. Tu pawh ama chunga chumi beiseina chu nei apiangin amah a thianghlim angin a intithianghlim thin. Thesalonika Khuamite hnenah Paul lehkhathawn pakhatna bungli ah hian chang 13 atangin lo ngaithla leh ila. Nimahsela unaute u midang beiseina reng nei lo te anga in lungngaih loh nan Muhil te chanchin inhriat loh kan duh lo fe. Isua a thi a, a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin in hnenah ka sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nung a lo la awm reng a te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tih leh Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a. Chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u. Lalpan a thu kan chhiar te malsawm rawh se. Amen. Le hei Isua thawh lehna thu hi tlanglawn em em a keini ho zingah chuan A hranpa han inhrilh te pawh hi tul tawh awm lem lo tak pawh a ni hialin a lang a. Hemi Good Friday zawha Pathian ni thawh lehna ni ah hian heng thu te hi a bikin biakin tinah kohhran tinah chhiar leh puan chhuahin a awm thin a. Amaherawhchu chuti mek chuti mek laiin keini Zoramah ngei pawh hian ringtute intiin Krista rinna awm leh Krista zuitu anga kan inngaih mek lai pawh hian amah chu a tho leh a ni tih kan hria a nih pawhin chu Isua A thi a, a tho leh ta a chu engti zia nge? Awmze nei a ni em? Hriat chian leh zual, hmuhfiah leh zual, hlawkpui nana hmang tura ngaihtuahna thuk zawk nena Isua thaw lehna thute hi Zirchian leh ngaihtuahna pek te hi thil tul tak niin a lang a. Chuvangin tun hunah hian Isua angin kan tho ve ang tih hi Isua thaw leh thu han sawi pah hian sawi tul a hriatna keimah lamah a awm avangin heng thute hi chhiar chhuakin in hmaah ka lo awm a ni tih hi a hmasain kan sawi duh a ni. Lalpa Thlarauin rem a tih dan ang zelin heng a thu kan chhiar chhuah tak te hmang khan keimahni lamah hian Thlarau hriattina leh hmuhfiahna, Pathian thute puan chhuah hmun hrang hrang a awm. Tuna kan chhiar loh pawh thawhlehna chungchanga keimahni ringtute tana thawhhma hruaitu a nihzia te, mihring avangin thihna a lo awm a, mihring avang vekin mithi thawhlehna pawh a lo awm a ni tiin Isua thawhlehna thu Hriattir leh zirtir kan ina te hi ngaihtuah chhunzawm atan a tha in ka hria a. Keini ram ni lo kan chhe vela state dangah te, India ramah te leh khawvel hmun tam berah erawh chuan Isua thihna thlana ta a tho leh a ni tih hriatpuina leh hrilhfiahna Sawina hi thil pawimawh ber chanchin tha kan hrilhna zingah hian a ni a. A thihna leh a chhandamna Pathian khawngaihna Krista ah misualte tan tlanna nun inhlanna avanga chhandam kan nihna chanchin tha chu kan hril khat viau mai. Amaherawhchu chu kan rin kan Pathian Isua Krista chu Thi mahse a tho leh a ni tih leh a tho leh chu amah avanga tho ni mai lovin mihring avangin mihring avangin thihna a lo awm a, mihring avang vekin thawh lehna pawh a lo awm a ni tih kha zirtir leh hriattir hrilhfiah kan ni angin sawi chhunzawm te hi Ram thim filah te ngei ngei pawh thil pawimawh lutuk tak niin a hriat a ni. Awle, vawinia chuan helaiah keini Zoram chhunga ringtuten kan hriat tlang lawn em em Isua Krista thaw lehna thu kan han chhiar chhuak a ni a. Chanchin tha ziaktute hian an ziak a. An ziah dan leh a thawh lehna hmun a thlan hmuna thil thleng te a inang lo zeuh zeuh a. Tin, chu mi thawh leh hnuah zirtir te leh midang hnena a rawn inlar dan an ziak te pawh a inang lo zeuh zeuh bawk a. Mahse, chung te chu thu inkalh emaw a inhnialna tur atana Ziak leh thu inrem dik lo a ni hauh lo va, zirmiten ngun takin an zir leh an thlir pawhin chiang taka an hmuh leh Pathian thu vek a nih dan te mi tinin a kan pawm a ni. Heng chanchin tha bu pali tena Isua thaw leh thu an sawi te hi. Tichuan, a hriatpuitu amah Isua ngaihnatu leh Thlan chu en a, a remchang a nih chuan hriakhlim tui te pawh an tih dan thin reng ang a, va hnawih a, chutia kalsan leh tura hmeichhe kal te hnenah khan a lo thawh leh tak avangin Lalpa Vantirhkoh chuan a thawh leh thu a lo hrilh ta a ni a. A thawh leh tawh kha a sawi ang rengin a ti a ni. A zirtirte hnenah hian a hmain a thawh leh tur, a thih tur hi tum thum a sawi a. Tin, chhinchhiahna an zawh pawhin Jona chhinchhiahna a thi a, nghapui kaw chhungah chuta tangin pawn boruakah a lo chhuah leh thu tehkhin nan a hmangin Mihring fapa chhinchhiah nan a hmang a, a zirtirte pawh a hrilh a. Mahse, zirtirte hian heng Isua thusawite an lo theihnghilh thuai thuai a, a thawh leh tur pawh hi an lo mangnghilh leh hman a ni. A thi kha a thi ta daih ni tein. an lo ngai ni tur a nia. Chuvang chuan ni thum nia a thawh leh tur sawi mah se, a thlanah a taksa hriak hnawih turin heng hmeichhia amah hmangaihtute ngei pawh hi rimtui kengin an kal a ni tih hi chanchin tha ziaktu ah hian tuna kan chhiar lovah hian chiang takin kan hmu. Marka ziak a ti khan chung Isua ngaihventute hnenah chuan a thaw leh thu vantirhkovin a lo hrilh ta a ni. Hei hi kan ringhlel lova kan ring a, kan rin hian kan rinin a chhan leh avang keimahni lamah hian a awm a ni tih hi inhriat chhunzawmna leh mahni lama Krista hi enge a lo nih, ama awm awmin a awm mai nge tih tur neiin tih tura chu Pa ruat leh Pa ina a hriat tir anga rawn a chunga thil lo thleng a ni tih ngaihtuahna chu Pa remruat lo awma chu keini mihringte behchhan a, mihringte nun hmahruaitu atana Krista kha ruata a awm dan a ti kha ngun taka kan ngaihtuah leh kan zirchian thin tur te zinga mi a ni a. Tichuan hemi thaw lehna thu ah pawh hian chutiang chu a ni. Isua thlan ata mithi zing ata a tho leh tih hi keimah keini tan chu chu a rawn ti a ni. Chumi chang tur chuan van tangin pa ruat angin mihringah a lo piang a. Mihringa bawhchhiatna awm Adama chunga thihna rorelna awm chu la kiang tura lo kalin chumi lak kian nan chuan Kraws-ah maichama a nunna a hlan a. Inthawina nung Pathian lawmtlak niin nungin Kraws-ah khan maichama Isua chu hlanin a awm a ni. Chumi atan lakthaka thlan an phum khan A ni takah chuan khati hun laia roreltu Rom sorkar roreltute leh khati laia Israel hnam kohhran hruaitu an puithiam lal ber hova puithiam hote, Farisaite leh lehkhaziaktute pungkhawm ho khan Isua thih khan An tih tur an tleitlak hle in an hria. Chumi piah thlan an phum a, lunglian tak an lum a, a thlan kawngka ah a vengtu sipai an inruat hial a. A boral hlenna tura kha an rilru a hisap, heng amah kheng bettute, Kheng bet rawh tia autu tena an duh ber chu thlana phum tui ral zawh vek kha a ni. Nimahse Pathian chatuan remruatna chuan a ru pakhat mah pawh tih tih a ni lo. Mithi zingah mi thianghlim kha a awm reng phal a ni lo. Chuvangin Isua chu keimahni avangin keini pawh amah ringtu leh zuitute thihna Adama kan nun tlanna leh bawhchhiatna ta thawina a hlan tawh hnuah chu Adama nun khawvel nun chu thihsana phum a awmin Mahse, Pa ropuina leh Pa thil tih theihna in mithi zing ata Krista chu kan tan thawhhma hruaitu thil siamte zing apiang hmasa ber atan thihna thlan ata lo kai tho ta a, Pa in chu Isua Krista thihna thlan ata Pa ropuina in a a kai tho ang chiah hian keini ho pawh A thaw lehna angin tho leh turin kaihthawhin kan awm dawn a ni tih hi kan rin leh kan beisei a ni a. Chumi vang chuan Isua zuitute, Isua ringtute pawh kan inti mek reng a ni. Amah chu ti lai hian. Isua anga kan thawh lehna leh Isua ropuinte ṭawmpui tura buatsaia kan awmna chanchin ṭha, chanchin ṭhate zinga ropui. Hemi chanchin ṭha hi kan beiseina leh kan hriatna hian thlarau hriattirna leh zirtirna fiah taka kan dawn a ni lo hi chuan khawvelah hian thihloh vanga dam chhunga bawi a awm te tiang mai khan thihlohna te hloh dang dang te hian kan nun hi a tibuai fo mai a. Krista nuna Krista a awm thil te ṭawmpuina leh beiseina nung keimahni lamah hriatna chiang a awm ṭhin loh vang te pawh a ni ang tih te hi ka ngaihtuah ṭhin a ni a. Chuvang chuan amangin kan tho ve ang tih hi vawinia kan hriat chian atan ka duh chu a ni. Heta Paula hian Krista thawhlehna thu zawttute leh hnialkaltute a chhannaah hian Korin lehkhathawnah hian thui tak maiin thawhlehna thu hi a rawn thlur a. Tichuan kan chhiar lai bikah hian Kan tan muhil te thawh hma hruaitu tiin a thawhlehna pawh hi a rawn hrilhfiah ta a ni. Hei hi thawhlehna hrilhfiah nan tawngkam mawi tak niin ka hria a, muhil te thawh hma hruaitu tih hi a mawi hi ka ti khawp mai a he tawngkam hi. Thihna thu hi tlem han thlur pawh a tha in ka ring a, thihna hian kan chiang lo ang reng a thenkhat hi nghe nghe bawkin a. Edena Adama thihna hi taksa thih nghalna thihna a ni lova. Pathian nena nun inzawmna a ta a, Pathian hmelma Diabola thihna thuneitu tih a hrilhfiah. Diabola laka kan nunna Pathian lamah chuan Pathian nen inmihranga kan thihna ti ila A fiah mai awm e. Pathian nen kan intan hranga kan inzawmna, Diabola bumtu Pathian dodaltu lamah mihring kha a lo nung ta a. Mahse chu chu Pathianah chuan thi a ni. Chu chu Eden huana thi kan hmuh kha a ni. I ei chuan i thi ang tih thi tawngkam a kha. Adama thihna kha a ni. Chu mi thihna rawn siamtu chu Diabola, Pathian hmelma, Pathian dodaltu a ni. Chuvangin Diabola chu thihna a ni a. Diabola zuitute leh Diabola thu anga vawiin thlenga Krista tih nunna chang lo te hi thihna fate kan ni hlawm a ni tih ngaithlatute ka hriattir duh cheu a. Hmelma hnuhnung ber tihbawm tur chu thihna a ni tiin Korin lehkhathawnah vek hian Paula'n min hrilh a ni. Thupuanah pawh kan hmu. Thihna leh mithi khua chu hrem hmunah meidilah an paih ta a, chu chu thihhnihna a ni, a ti a ni thupuanah khan. Chuvang chuan thihna Bible-a tawngkam lo lang thenkhat hi he kan taksa thihna ni lovin Diabola lama. Thihna hi a sawi a ni. Hebrai bungnia pawh khan thih hlauh vanga dam chhunga bawi a awm te chu a chhanchhuah theih nan a rawn tih khan thihna thenawihtu Diabola tiin thihna thu kha a rawn hrilhfiah kher a ni. Chuvangin mi Krista ah Rinna avanga thiam chantir a awm a, Pathianin fa a a lawm leh a pawm tawh te hi Krista ah chuan nunna tharin nunna tharin thil siam thar niin Pa lakah Adama a kan thihna ta kha Krista tih nunin ka lawm ta a. Chuvangin tu pawh amah ringtu chu le amah ringtu chu amah Isuan chanchin tha Johana ziaka Lazara kaihthawh dawn tumah a tawngkam hman ang khan nung apiangin miring chuan thih ni a nei lovang. A nung reng ang a ti tawh a ni. Chumi awmzia chu Adama a thihna ah khan a thi leh tawh lovang a tihna a ni. Isua nunna ti nunin kan awm tawh a, chu nunna taka chu tah hian Paula chuan a hnenah chatuana nung kan nih zia kan hriat theih nan zakhamna keimahni ah thlarau in min siam sak a, fa nihna dinhmunah min hlangkai a min pawm a, chu min zakhamna thlarau changtute chu Pathian fa vawiin kan awm a ni. Chuvangin chungte chuan thihni hmel an hmu dawn tawh lo. Taksa thi ho kha an thihna hmun kha an muthilhna hmun a ni a ti a ni Pathian tawngkamah hian. Mihring dan chuan kan inthihsan ngei mai, mahse Pathian rorelna tawngkam kal hmangah hian muhil te tiin sawi a ni ve bawk a ni. Chuvangin heng lai thute pawh hi kan hriat chian a ngai a, tichuan Isua a thi a tho leh ta tih kan rin si chuan keini pawh ama rualin, ama vangin ti nunin kaihthawhin kan awm ngei ang tiin min hrilh a ni. Tichuan, kan tan thawhhma hruaitu Krista chu unau zinga piang hmasa ber tiin hriattir kan lo ni ta a. Chuvang chuan kan Mizo pamak tak mai zawlnei tih pawh kan pawm pawh a ni ang e. Pu Chawngkhupa kha chuan Isua hi ka u a ti tlat. Ka u a ti tlat mai a ni. Unau zinga piang hmasa ber Isua kha a nih avangin chumi Isua unaua Pa in fa a pawm a nih a inhriat chian avangin Isua kha a hmingin a ko ngai lo va, ka u a ti zel. Chawngkhupa kha chuan Hebrai lehkha tawnah pawh hian chiang takin kan hmu a, ani chuan unau te ti min zak lo ve a ti a ni. Unau te ti min zak lo ve, kan tan khua lam a buatsaih tawh si tiin keimahni lam zawkah hian Krista nunna tawmpui inti si hian Isua hi unauah kan pawm thei lo va, anin unauah min pawm a, min zahpui lo va, a nunna ngeiin unauah min siam turin tlanna atan a nun a rawn inhlan mek lai hian keini lam hian Krista i unauah kan pawm thei lo kan zahpui a, ringlo ho zingah phei chuan kan witness duh lo a ni tam tak hian tul kan ti lem lo thin ni awm tak a ni. Isua ringtu, Isua mi, Isua zuitu ni mai lo a unau Pathianin. Isua ang bawka fa a vuah leh a pawm ka ni tawh. He ka taksa hi chu tihlum mah ula, sawisa hlum mah ula, ka nunna hi in la thei lo. Chatuan atan Krista nung ka ni tawh tih te hi ringlo mite hnenah pawh hian kan witness ngam vak lo thin a ni awm e. Thenkhat chuan, Mahse thaw leh na ringtute Isua chu ka tan thawm a hruaitu a ni tih ringtu leh amah zuitu kan nih chuan hei hi kan ngam ngei turah ka ngai a ni. Kan missionary te ram thim hmuna kal chhuak tam tak te pawh hian Isua thaw lehna hi an witness tak tak ngam angem tih te hi ka ngaihtuah zingah a tel a ni. Mahni ramah amangin keipawh thaw lehna chang tura fa nihna thlarau zakhamna changtu ka ni tih hi kan inhriat chian chuan engmah kan tan hlauh tur a awmin a hriat loh a ni. Taksa chuan a tuar pawh ni thei e, mahse taksa piah lam engmah khawvelin a khawih thei lo. Chuvang chuan chu mi fa kan nihna erawh chu a famkimna hi tunah hian kan la chang lo va, zakhamin tem lawkin rinna leh nunna ah lo chang lawkin tunah hian kan hun kan hmang mek a ni. A famkimna chang tura buatsaih, amah Krista anga thawh lehna chang tura buatsaih te under process in tunah hian kan awm mek a ni. Chuvang chuan Paula chuan Rom mite nena lehkha a thawn ah thil kan chhiar ah khan keini thlarau hmahruai neitute hian fa kan nihna bracket ah taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si a ti. Enge rum chhan? Sin lova awm duh vang ni lovin sin thuah fa nihna Krista ropuina leh Krista awm tinreng te ro chunga chawimawina te, lalna te, thil tih theihna te, Krista ro tinreng chu ṭawmpui tura a zem zenpui tura ruat te, koh te, thlan te kan ni a. Chumi ropuina lawm tura chu Paula hian a hmu lawk vek a. Chuvang chuan a nghak hlel a, Kal chhuah Krista hnehrawm chu ka tan a tha zawk a tih mek lai khan keimahni khawvela ringtute chanchin tha hril zel a mamawh te avangin Leiah inzing a la awm hi a la tul a ni tih duhthlan tur ni se eng lam zawk nge ka thlan ang a ti. Thahnem ngai te ka hre lo te hnen la hrilh kha hlawk thlakin tulin a hre si a. Mahse Krista hnena hahchawlh a ropuina Krista awm te A chanpui hun tur chu ralmuanga nghah veng veng kha a thlahlel em em tawh a ni, a hriat chian tawh tlat avangin. Chutia bawkin keini pawhin hetiang hriatna te hi kan nei thei vek a ni. Zirtirin kan awm a, hrilhfiah sakin kan awm vek a, kan nih mekna leh kan dinhmun leh kan hmabak awm te kawhhmuh leh zirtirin kan awm a ni. Hengte vang hian Unau ngaithlatute, Krista thawh lehna hi a story, chumi hnena i lar, chumi hnena i lar, a kal kualna, pa hnena chhoh hma leh a kal hma a, a unaute hnena a rawn inlarna chanchin sawi kual sawi kual mai ai pawh hian keimahni hnena a inlarna leh keimah lamah A thaw len a thil tih theihna in a thil min tihsak leh min ruatsak te heng chanchin te hi kan hriat tur a ni a. Thesalonika lehkhathawn a kan en phei chuan heng thu te hian inthlamuan tawn ro tiin nichin kan chhiar tak tawpah khan a awm a ni. A ropui hle mai. Ringtu hmasa kal ta te kha Abrahama ang chhungah amah Isua tehkhin thu ah a sawi. Abrahama ang chhungah chawlhna hmun a lo awm te a neu lo leh chung hnuah ringtu hmasa Rom sorkar thil tih theihna hun laia khawvel an sawisak hlum leh an ti rethei mi huaisen te chanchin kha Hebrai lehkhathawn bung 11 ah hian zia sen loh khawpin a rawn tlar a. Chung hote chuan thaw leh tha leh zual chan an duh avangin chhanchhuan duh lo an ti hial a ni. Thaw leh tha leh zual an beisei tlat avangin an rin a phatsan a chhanchhuah a awm kha an duh lo. Ani nih ka ni ang. He ka taksa hi zawng mah ka ngai lo ve. Paul-a'n hnawm hne ang lek a ni a ti ang mai khan a inhre chiang a ni. Chung mite chanchin chu a rawn thlur a, sawisên a ni lo a ti. Hebrai bung 11 caang 34 khan tinchung zawng zawngte chuan rinna vanga fak lo hlawh tawhin thil tiam chu an chang lo va. Mihringte chungchangah hian Lalpan enge a tiam? Amah angin a ropuina leh a nihna leh a engkim a nuna thil awmte kha ṭawmpui thei turin vantirhkohte anga tirhchhiah leh ti tura tih chauh ti thei ni lovin amah Pathian a nunna awm nun a ṭawmpui a, thawhlehna nun famkima amah fa a min vuah ang taka a fa Isua Krista nunna anga nunga a ropuina leh a inthuamna te amah awm tinreng chu ṭawmpui tura ko leh thlan te ringtute vawinia hian Krista ah chuan kan bawhchhiatna leh kan sualna te ama thisen ngei thai bo a awm in fa ni tura min ruat leh a lo tiam tawh ang khan a ropuina ama anga awm tura min duh ang khan chu kan nihna famkimna chu kan chan theihna turin Krista hi kan tan thawhhma hruaitu a lo ni a. Chuvang chuan ringtu hmasa te pawh kha chung zinga mi chu an ni. Mahse, tih famkimin tunah hian an la awm lo tih hi hetah hian zirtir kan ni a. He thu kan hmuh fiah hian Lalpa Thlarauin thaw leh la tha leh zual Krista kan chan hun tur te heng kal hmang hi min zirtir leh min hriattir lai ka lawmna leh ka hlimna hi vawiini hian sawi ngaihna ka hre lo reng reng. A ropui lutuk heng an hriat chian hi. Thil tiam chu an chang rih lo. Tunah hian Hebrai bung 12 a thlirtu te Van mipui thlirtu, ringtute vawiina kan ningkhawng leh kan awmdan tinreng min thlirtute zingah hian Thlarau puan var chinin unau ho zawng zawng Krista piang hmasa te hi tunah hian an awm hlawm a ni. Nimahse, famkimna chu na chang ta lo nih chu. Keini tel lova ni chu tih famkim an awm lohna turin keimahni lam thu ah Thil ṭha leh zual Pa Pathian in a lo buatsaih tawh si a, chu chu taksa thaw leh na ropuina Krista nun a ṭawmpuina hun tur a chu a ni. Chu mi thaw leh na ropui, Krista ropuina, Krista anga thaw leh na ropui chu chang turin tunah hian Pa in a hun ruat chu kan hmaah hian a awm mek a ni. Chu chu tunah Thlarau Thianghlim huna khawngaihna fate, khawngaihna huna awmte hi kan van nei thlawt a ni. Ringtu kalta ten famkimna ni min nghak a, chumi ti famkim turin Krista chu vanah khian vantirhkoh chungnung berte nen inlarin a lo suk thla dawn. Thessalonika ziak kan chhiar ang khan ka hlawk lama bawr sawm deuh hlek a, in ngaihdam ka duh e, ngaithla tur te. A rawn lar dawn. Kona rimawi van boruak ah hian tawtawrawt te nen, vantirhkoh aw te nen, Krista mo te, a tlansa te mi rawn ko dawn. Chuti hunah chuan unau kal hmasa te, Vana thlarau puan var chin a awm zawng zawng te khi ama rualin a rawn hruai ang a ti Paula'n min zirtir ah chuan chu chuan amah Krista ang khan thlarau puan var chin ni tawh lovin Krista thawlena thil tih theihna leh ropuina thuama thawlena taksa tlanna chu changin an lo chhuak an lo kal anga an tho vang a, anmahni rual khan keini tuna nung ngam lawlawm te pawh hi tih danglamin kan thawmhnaw hak lai te chu kan kalsan ang, kan munna khumah te pawh ni thei ange. Amah Krista a pawh an tuamna puan var te leh a lu An tuamna puan te, inhruk puan te a hnutchhiah. Mahse, taksa lam a mi chu pakhat mah an hupchhiah lo. Lei taksa an khenbe an tih thi, an vuak hliam, an sawisakna ser le engkim zawng zawng te kha lei ah an hnutchhiah lo. Van taksa in pa in a kai tho a. Ropui takin vengtu sipai te amah an hmu ngam lo. Chutiang chuan keini pawh tih danglamin heng kan thawmhnaw lei lo chu kan hnutchhiah ang ka ring. Mahse kan taksa hi chu pem thei, na thei, lungai thei, tuar thei, engkim taksa Kan lei taksa hi ti danglamin Krista taksa ti danglam a awm ang bawk khan Pa thil tih theihna in van taksa in Krista rualin chung lamah min hruai chho dawn a ni tih hi zirtir kan ni. Chumi hun chu rualin kan chang dawn a ni, amah angin kan tho leh dawn a ni tih hi tah hian Pathian thuah hian chiang taka zirtirin kan awm a ni. Chuvangin Johana chuan a lehkhathawnah hian Duh tak teh u, tunah hian Pathian fate kan ni a, engtin nge kan awm zel dawn tih erawh chu a la lang rih lo fe. Amah a lo lar hunah chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria a ti a ni. A lo inlar hunah chuan a chiang hle in ka hria. A zirtirte zinga a hmangaih Johana ngei pawhin Paul-a'n a sawi ang bawkin a lo inlar hunah chuan A inlarna ngaitu te kan nih hi tunah hian a pawimawh ka ti khawp mai. Isua rawn inlarna nghakhlel lo ngai lo te, a lo kal lovang a rawn inlar lovang tih ang hrim a, leinun mahni duh duh a kan hmang mai. Mahni thiamin chawp ti, thiamin chan chawp tirna atanga Kan duh duh kan in ngaihtuah tho veng a, thiam kan in cantir kan nung mai mai hi. Isua in lar na ngaitu tiah pom a har khawp mai. Kan lo hngak ve nih pawhin kan in hngak sul pel palang ti hlauhawm khawp in ka hria. India ram politic tui lutuk sum le pai ah nun in leina bawlhlaw tak mai hi keini ram. Mizo hnam zingah pawh a lo hluar te em em mai a. Sum leh pai hi tunah hian kan Pathian zo ta niin ka hria a. Isua inlarna hi kan ngai lo. Enge Johan a sawi? Chu Isua lo inlar hunah manga awm ve tura beiseina nei kan nih chuan enge a sawi Johanan? Amah a thianghlim angin an intithianghlim thin. Nun thianghlimin, rilru thianghlimin Lalpa chu nghak ila hmuak ila. A lo inlarna chu nghak hlenin thlir ila. Engtikah nge a lo inlar tur hi kan hre lo. Mahse hun a hnai tawhin a hriat. Pathian hun darthlalang lo lanna chu Israel te khu a ni. Vawiin hian sawisel chak awm mahse a rei dawn si ka sawi hman lo. Engkimah chu lam hawi chuan Daniel-a'n hapta a pek tun din lehna famkimna, Jerusalem-a temple te din lehna hun tunah khuan an hmabak hnai takah a awm ta. An Prime Minister Netanyahu a tum ngana khu a lal hun chhung hian temple sak a tum a hma pawh puan lawk tawh a ni, kan sa ngei ang a ti. Juda ten temple an sak a, Pathian hnena inthawina te an hlan thei ni phawt chuan khawvel hnam dang tana Pathian khawngaihna hun, Thlarau Thianghlim hun, Kohhran hun, rinna vanga chhandamna, Krista tlanna avanga Krista ringtute, a thaw leh nang a tho leh tura beiseina neitute tih famkimna hun hi a thleng hmasa zet dawn a ni tih hi kan hriat chian tur a ni. Chuvai unau duh takte tun hunah hian Isua angin kan tho leh dawn a ni tih hi beiseina neitu kan nih chuan Amah thianghlim angin kan intithianghlimin Khawvel sualna leh bawlhhlawhna ta hi in thiar fihlim a, thinlung thianghlim a amah hmuak turin, nghak turin a thaw lehna beiseina chu kan nunah hian Paulan a nghak hlel a a rum ang hian Thlarau Thianghlimin i hnenah hriattirna nem hnena chiang thlensak se ka va duh che em. Chu chu vawiin ah ngaithlatute in tan ka duhsakna leh ka tawngtai sakna chu a ni. Lalpa Thlarau Thianghlimin heng thute leh thu dang tam tak a thaw lehna chanchin min hriattir atang te hian Krista rinna chuan nghet taka ding a, Amah chu nghak leh beisei a, rinna nung, beiseina nung, Amah min siam sak ang taka Amah chu beisei nghak turin a pui ang che u tih ka ring tlat a ni. Lalpa Thlarau Thianghlim chuan ngaithlatute malsawmin awmpui cheu rawh se. Amen.